zanina chuan Marcel God Asura kanin chunzom lenga episode ma sa khan chu Feng-an yeng tian a tha thu kan thlir ho towa yeng tian a taksa chuan 100 kinglong form an ti chu Feng-a te chuan charin chu thil chu yeng tian an in siam danglam nana aman thin khani tian kha chuaka chu thil chuan region lama mi ani lo wangin Eastern Sea region lama G dynasty te chu anin rol ve nge ring halbo chuti lai chuan Liu Imperial Palace lamron langin G dynasty ancestor G Khan blood slaughter technique mangin dynasty te chu alo that vek towa afapa G Jongsana Khan Liu le zawh dynasty te a hne vek awang chuan longpuina lo hlanin tuna chuan 9 province region chau an mabak to thua soya chu region chu jiang chungkwa te thun huaya chu Feng-a te na hmun khani G Jongsana chuan sek bo to wan ngai sky burning sek mi le sami pakhat aronin lar le hlol thua soya G chuan ulukta ka lo en sui turin ati ngalbo G Jongsana chuan information dang po hret thu soin an tho pui yeng tian akha thani thu G chu hrila ma se G chu lo thin rima hnein enga tan ma lo ngai lo wa yeng tian a thil ti thei chin chu a zo to thu soin G empire ra chuan buina cho cho tran an tumani Jiang Emperor po chuan G dynasty ten ronben tum nai to don te khathiama afapa chengu sanga chu chak thayang bera a cultivation level up tum tu ratin an sipai te po thum chak zel turin atibo chu Feng-a le zilingi an ron lang ve le ya thingtlang lama mi pakhat to lai li ra hian lo chuang vein khuan thlir kual vela mi pa ngai te hlim takan cheng zilingi na mu chuan an nun dan chu awon ve nga yem chu Feng-a chu zota chu Feng-a chuan chu tiang ala ngai tu ngai lo thu sein mi pa ngai te chuan an destiny an thunun thei lo thu soya chu wangin Marcel God ni nge ya tum thu soibo anin biak na lo ngai thave rang tu tulai lir khal tu chuan kinglong se kan hrenga yema ron zota chian na lian tak an to thu soin God Valley ten an be thu le anin khurna ancestral tom chu an ti chian vek thu soya chu Feng-a chu thin rim hle ni sinron thlakin murang iwa chuan God Valley member te chu kinglong sekte ancestral tomp lama alo huaya zangtian iya na fapa murang iya athata an ngai wangin kinglong sekte chu vati chian vek an tumani chu Feng-a chuan God Valley te chunga phubalak nge tuma ahlawom don ema wangin zilingi chu ron kalvelo turina doni ma se zilingi chuan a hlau lo thu lo soin a sui ve zel tur thua lo soi thung huna liam le hnu chuan chu Feng-a te chu dor pakhatan lo chola midang ho chuan kinglong sekte ti chet vek an ni chungchang kha lo soin amo phurtu ber zangtiania po lawa tlan bo dei thuan lo soya ma se chu hmuna chuan zangtiania po chu lo gom vein azuin lai chuan a theya an do kana phin dar hal vek bo anua chu Feng-a te nen chuan anin mukhoma chu Feng-a chuan murongi a that ti chu thudikani yam zotin zangtiania chuan angun nam chu chu sak ngei tho soya ma se tha lo thu soin God Valley zirlai te ma murongi a that ti thu thang chu ama point makati thu soibu chu thu hret chuan chu Feng-a chuan yeng tian na in siam danglam theina man ro kha kha chuaka aum zia chu God Valley tele kinglong sekte in kar buina chok chuak tu chu yeng tian a bok khan ni ti na ni ma se God Valley ten thu chiang hret tum masalowa kinglong sekte an lo ti chet vek awang chuan chu Feng-a te chuan phubala kan tum tho ani chuti lai chuan murong iwa khan anaute ho po anin pe vek to thu le zangtiania in lan hun chau an nga to thu an ho tu pa le apa ni bok murong henga lo hrila murong henga chuan an hmalam hunin nga na ber chu murong ia khani thu sein Jiang Empire ten kinglong sekte chu tran hlema se phuba an lak nge ngai thu soya chuti lai chuan pon lama chu Feng-a te ho chuan lo om rang towa
Kinglong sekte phuba chu ron la kan tum ve le ni anu da wa murong iwa po chu ron chuak ve ya azirlai te energy chu ron ti chak bel ma se chu Feng-a te ho chuan an lo hlau chuang lo wa khongai na tel lowin an be chun zom le mi ani anin sul boilai chuan chu Feng-a chuan noi lama tanga aura dang dai tak heavenly realm level 4 kai to tur aura ron chuak a hretheya lu thak tumina be sui ngala ni murong hanga chuan sword formation pakhat mangin azirlai kluto te chu aron thotir le veka ma se zeling le chu Feng-a chuan an la be chunjom yemi ani chu Feng-a chuan an second ancestor te spiritual vala khom le theya murong hengan lo be atum lai chuan pon lama zangtiania o chu lo hreveya vatha tumin pon lama chuak ve ngalani chuti lai chuan murong iwale zangtiania chuan lo line be meka zangtiania chu adin hun thazo ka tangin murong iwa chuan formation pakhat thousands of sword an ti chu ron manga masa chuti ngang technique chu zangtiania la ka chuan engma lo ni lowin ice lion technique mangin olsam takin alo hne thayani murong henga chu aron thinrim hleya afapa le atupa atha sakto wang chuan zangtiania chu tha chak zekzek towa apowar zongzong ala khom ngalani sin ron thlakin jengu sanga khalo in meditate a cultivation apalo tum mekani chuti lai chuan sword god valley ten kinglong sekte anti chen vek thu khan ron hilveya chu Feng-a chu ngai tu hle ni information ron petu chuan an emperorin sekte boina in rol aphal lo thua seizui ngala ma se jengu sanga chuan lo ngai poimo du lowin chu Feng-a te chu wanga event thawa tuma alo le le huna ahram na don tu rangang chu dong tu ra ain pe thua seibu chuti lai chuan murong henga chuan anin be na mun chu lo hung veka anau te chu va be chun zom le tu ra thu pe ngalin chu Feng-a te chuan an la hlau pha chuang lo hleya Sword God Valley te chu formation manga thunun an ni tian hriat awangin zeling chuan a sound illusion bel technique mangkhan zirlai te ho chu lo ti hara ti chuan osam takin an hne vek theidon ani a thinrim toima wangin murong henga chuan pills pakhat sword aura manga sword god ancestor ten an siam chu eya chu Feng-a te ho chu zuk target le ngal chan buk Master chu Feng-a chuan sky dragon technique le spiritual sword technique mangin alo dang le theizela murong henga chuan in ve na ngai zok phani chuti lai chuan zeling le zangtiania po khan an ron be ve le ya mun thuma tangan be wangin murong henga chan chu chaw hle ni Master sword formation siam pakhat alo siam zo mana wangin murong henga chu adam chu mai ba ka million tak pakhat hi aron in siama a mel ma pathum te chu tha veka tumani chu million beina chu achak ema wangin chu Feng-a chuan a black turtle shield lo mangman ma se na takina in hliam pha thowa chu Feng-a chuan golden le blue divine lightning a chopol theya achakna le tam taka ron pun pha wangin million nen chuan anin be tok hle ni
chu Feng-a chu achet chezo ka tanga million in sa tum lai chuan zilingi kha ron lang thutin aron in do sakani chu thil chuan chu Feng-a chu ti thin rum zual hleya zilingi ne na an hun kal to zong kha ami thla muin an control zo to lowa chu Feng-a taksa tanga aura chaktak ron chuak chuan 9 color divine lightning lo chho tur chung chang kha murong hanga chu hriat chho tir nga la chu Feng-a chuan lightning power kha nei te kha thiam nga la ni ma se formation manga athil samon chu arin tok ema wangin lau thonna wakala nei chuang lowa a power zong la khomin sky splitting slash mangin chu Feng-a chu sa tir thumani chu Feng-a chuan zilingi chu athidona angaya ataksa in control zo to lo wangin amei chemhanga ya thi phot chuan khovel pum chu ati chet ve tur thu sein golden dragon le blue dragon a ko chuaka Surgod Valley member te chu atha tir ta vekani chuti lai chuan jengu sanga po kha ron thleng ve ya chu Feng-a taksa tanga energy ron chok chu achak ema wangin an continent puma master te chuan an lo kha thei vekani sin ron in thlakin season 1 lama thlan bula lo om kha alo lang leya G dynasty te chuan lo mu chuak to in chu Feng-a chu thataka lo ven thua soi le ni GA kha spiritual master pakhat alo en diktira achala fire chin chena om khoya piang te chu an kan ral ngal vek thina wangin sky burning sekami diktakani tian kha thiam ta ji chongsena chuan makati in sky burning sekmi le sa diktak sky burning fire chakna nei bok chu engtin nge miya achan thei akha thiam lo ani GA chuan chu tiang ngai tu pui vaka ngai lo thu lo sein a ta wang chuan an region ta na ral thum thata kalani thei pha thua soya ji chongsena chuan thu dang sei lein Surgod Valley te ti chhevek tu kha 9 color divine lightning nge yani thu sein dam chuk pakhate ma anom lo thua soya sky burning chakna le 9 color divine lightning chu in tong ta se enge chakzo kanga zod bu GA chu na hret danin sky burning chu yang energy pure berani thua soya ahmani lama an hu kha chu 2 color divine lightning chau ania wangin sky burning chu achak zo karin thua soya ni huna liam le nu chuan chu Feng-a po kha ron har chuak ve le ya thil thlan dan kha engma hre chena nei to lo ani ziling le tiania chuan thil thlan dan lo soi fe in Surgod Valley ati chenvek ba ka abul 9 kilometer sa chuang chu a chenvek thuan soya ziling chuan Surgod Valley atrangan lak pills tam tak hi pe in a cultivation level up nan mang turin atia ti chuan su mai le su rawi an chan him thei don ani chu Feng-a chuan divine lightning changna kha a hlau ma ti ema wangin athunun thei dan tur khuini chu zota khuini chuan divine lightning chu achak ema wangin mi chak tak te chawin an thunun thei tur thua soya arang theng bera a cultivation level up turin chu Feng-a chu khil ngal bu sin ron in thlakin ni tam vak lo wain cultivate nuwa chu Feng-a chuan blue robe spiritual master a kai thei ta a cultivation level po profound realm level 8 kai ve to in episode 16 chu top ta ni